RPC eng channel thir tu te chi baile vek ule tun tuma kan movie recap tur hi kumsang ni som pakua a anti chua mystery le thriller ania a film ming hi The Trap ti ani a film tira meiche pakhat chu mi tu ti hriat lo ten kho en lain an kidnapa mun makde maya hruain thuthenga an phuara tunge ania engwanga kidnap nge an ni ti hreturin atop thleng lo enve nge yang che Renji Hao chu journalist lar tak ni in solar tak pakhat 24 hours ti nei tu ni bok he so kal tlanga crime sang a chin felawangin producer of the year award adong nge nikha chu aso sponsor tu ten ama alar theinan chanchin diglo a the dar thin ti an thre chuak ta lo mai a boss point a chanchin chu lo hria in a hna tangin a ban nga la ren ming thatna a chiat ta ka chuan a secretary sauji nen mundanga inson an tumta ti chuan in rosan to pakhata a secretary nen horror show tharatan anin bot sei ngala shooting an nei lain mi pakhat aron lang hlol maya ren chuan damdoi ina a hruai ngal wata chupa chu ataksa alo kang chena sa hle to ren chuan chutia a om mai chu maktin thil thleng chanchina zota ma se chupa chuan engma asoi du lo ren chuan chupa bana tatu maksak deuh chu hmuwa zanre tak nuwa ren chu a studio a kalin diary hluito tak ava mu chuak lol mai diary chu a chiara chuta chuan mental asilam chungchang alo in ziaka damlo anda te chu lungin tang ang main an en kola chu diary chu meiche pakhat wu ozen ti mingpuin azia ani ren chuan damlo pa tatu ang bok kha diary a chuan alo om ve ti muin damdoi ina thuzo chiang turin akal ngala ma se chupa chu alo bodai to ren chuan diary a inziak chu a hrachiang chaka a phena thil omte chu zon chua atumta a thian pa police officer avazo chiang chu wu ozen chu mental hospital a anda to thule kumkalta maya mental asilam kanga an patient zong te an boral thu lo shila wu ozin po chu asilama chuan a om ve ti soima se police ten record a an admit ti engma a inziak lo ren chuan an case chungchang chu angai ven ta hle wu azin muturin akala ma se wu chu thil thleng to wang khan ala chiang nial lo hle thunga engma po asoi du lo ren chuan ain pe huna alo biak ringin akart apeya anuwa ren chuan wu chanchin a ena ozin chu chung ko house tak atanga salian le fanumal ania foreigner art zir turin azina thani nuwa alo let le chuan apa u moli chu thani in police te chuan ama tha ni nge in an ring nge man ani lo nan apa tha ani lai khan mi in an kidnap angin a in soi ni rei lo te nuwa ozin chuan ren vakolin a hmudu thuwa hrila ozin chuan mi in an kidnapa mental asilama anda thu soin chuta an het chuan aril rulam a chian lo thu te ama puitura anin pek thule adam huna a chhuwa thei tur thu a lo hrila ozin chuan an rin dik lo thule mi a ani lo ti soi ma se an oi chuang lo asilama chuan lulu ti mingpu atong fuwa lulu chu apasal ngein nupui dang anei du awangin asilama ada ani voitam damdoi diklo an pek nuwa lulu chu a tak alo nia chu asilam chu tan in ni in victoria thui hruaiten mi hausa te kaltlangin mi poi soilo an man khoma damdoi diklo tak pe in mi a an chhuwa thin ni berin ozin chuan anga yani ozin chuan damdoi ai dulo awangin victoran a hote hnena dos ni a sangin peturin a shila ozin chu midang te anga a ve turin adu berani renzir chian na chuan wu mali chu victora thurwal pui ni in a hria ozin po asilama apa in ada ni in a ring ren chuan chanchin hrachiang turin ozin chu awa mutareng maya zantin mai hian victoran lulu a office a kowin 6 man pui thina ma se lulu heroin
achunga thil thleng chu a hra thiam si lo Victor tan chuan man ruwa ang chawani chutiang bok chuan Ozin po man tangkaya duwa damdoi po ni tinin a ei lui tir thina ni ren chuan Ozin thu soide chu a oi tranta a Ozin an kidnap chan ber zon chua atumta a Sauji hruain asilama anda damlo chungte anwa mukwala damlo chungte chuan an ni po in reitak an mu to lo thule an la damem ti po an hriat to lo thu an lo shila Ozin chuan voitam tlan chiat atum to thule chumi awanga akeru an ti tia sak thu asoya chua ruk dan tur angai tuale mek lain luluin mi pakhatin chua ruk na kong ashiati asoi kha asha chuaka chupa chu damlo ve thoni in asel bulchi ami ani nge Ozin chuan lawviau ma se chupa puina chu adilta a chupa chuan atuka badruma ama muturin alotia atuka Ozin chuan awa muta a mipa chuan kalruk na chu Victor office a om ti le kongkhar password a hrila mipa chuan a hril mana 6 man pui alo tuma ma se Ozin chuan bein atlan chuak thei lau kongkhar chu password mang chuan alut tlanga ma se kongkhar dang alo om le chuni in password a chulut le a alo in ang box si lo chu vele alarm aron ringa la aril ru boy mup lai chuan lulu alo lang hlol mai lulu chuan banga password patran ni om tak akutin athaya Ozin chuan hrethiamin kongkhar pahnih na chu ahong thei ta sham Victor office alut chu chua ruk na adap ngal chara ma se pipe lian pui bak a mulo thung Victor chu a office a alo luta pipe omna lama tanga thil ri chu a hria a awa en chiang chu Ozin a muta hlau mai a hote a ko ngal wata Ozin chuan pipe topna a thlenga a silam a chua san thei ta hlau mai police officer pahnih a hmuwa an lo puidon emotiin kara alut chu Victora hnuai mi telek an lo ni le si Victora hote hena an hlana mental asilama an da lut le ngal Victor chuan Ozin pangti peng chu la a shal atuma ren chuan Ozin chu apa in asilama ada ani emti azo chuan wu moli chu apa dik tak ani lo thule apa tak chu anau panlaya athi thu ashila Ozin chu alu anathuta ni ko shelovin a omngal ren hena doctor chuan Ozin chu athluaka chian lo awanga tluni in alo shila ren chuan a boss awa hmuwa Ozin chanchin zong awa shila Diamond Transnational Group chu chung ko sumdona ni Ozin nu Li Jenny te chung ko ta ani Li Jenny pa in athuro chia Jenin company a za a somsari stake a changti le za a somthum chu Ozin chan ani thu aziaka u moli chu Ozin pason ni in company a chan anei velo Li Jenny thi ma in athuro chia company stake zong chu Ozin chan ani thu aziaka ma se u moli chuan company adu awangin Ozin chu man tirin Victora asilama ada ta ani ren chuan an chanchin thui chian le thudik phauchua adu awangin sothar abot sai le ta broadcast na ren chuan mi in Ozin chu Victor le a hoten an manti an hriat theina na lemchanna video atilanga Ozin in TV alo hmu chuan ren ava call le a lingfang chanchin soin chupa chu Victora hnuaya thokve thin tho ania ma se Victora thil thalo ti te a hriat awangin Ozin chanpui adu ani link chuan Ozin in number apeka ava call ta a chu number chu Li Isro ta ni in Ozin bonghu a omna chin hriat tumin alo buaina sa hle thin Isro chu mental asilama akala wu moli ava hmuwa wu moli chuan company a stake zong a chan theinan Victora chu death certificate lem azia tira chuti lain Isro chu mental asilam chunga alut ruwa ling chuan mi an soi sakna hmuna a hruaya chuta chuan Ozin ni ko shelowa a om hi anwa hmuwa
hruai chua an tum mek lain Victor ho te chuan an lo hmua Victor chuan Ozin hnena asilama da tu chu ama pa ngei ani ti a hrila apa chuan poisa pe in a death certificate turpo azia tir ti a hril bok Victor chuan Israel pangti peng chu ala a that tanga la chuti lain lulu chu Victor office a valutin Victor alo nga ka office bati zong zong chu achia kang mai a chuak ta hlo mai Victoran lingzai atum mek lain kang mai a chua thu an hrila a office poisa la turin akal nga la ma se ama akang kaya athita Ozin chu lulu in lo puin an phuarna a phel saka ling chu building atanga chua atum na lama ani po akang vea Ozin le Israel chuan chuana an muchia tia Israel chu tu emoni hian kang maya chuan alo potlut man sham Ozin ero damin in a thleng thei shrama ma se Renan ashiat lo pakhat chu wumali thattu ber tunge ti ani Ozin chu apashon thattua an puwa ma se Ozin chuan athat lo ti le apashonin anu omlo lain a khoi thin thu a hrila Ozin chuan apashon chu ningin tha adu ru hle apashon chuan athil thalo ti awangin an laman wat aringa anunna alata ani ti a hril chuan ren chuan a oive maya aso a thudik apuang ta Ozin chu apashon thana thubuai an hli saka ren po alar chhole ta hle a hlo thin na te chu sauji nen an lom duna sauji chuan ren hnena engwanga wumalian anupui death certificate a Victor ming sign omnge ani ti azota ma se ren chuan soitur a shelo anuwa ren chu Ozin lam tur le an ina da turin hospital akala an in then main Ozin chuan patient te chu penkol an phal lo ti ren a hrila achan chu mi tha nan an man thin wangani ren chuan penkol an phal si lo chuan diarrhea wu Ozinin aziak theilo shim shim ti angai tua chuaka ma se chu diarrhea chu ling ta lek alo nia kang mai atang khan dam chuak lawin damdo ina an hruai lain ren kara ada lut alo ni ren chuan engkim a hre chiang ta Ozin chu Victoran alo kidnapa amanu zok an kidnap lo ni in wu molian wu Ozin nu company share adu wangani li Israel ti po an lo tak tak lo wu Ozin zokin anu azong buai alo nia ling chuan wu Ozin chu mental asilama kalturin akowa ma se an lo mana Victoran apang ti peng lak atum mek lain kang mai kha achuak ta ani anu nge kang maya athi ta ka wangin wu Ozin chu a hoa wu moli athat alo ni ren chuan dairy kengin wu Ozin awa hmuwa wu Ozin chu alo in puang tamaya ren chuan chanchin police te ashil hnuwa wu Ozin chu man ni in thitura achung thu relania ma se lungina atan lain apashonin achunga athilti zong zong te chu asoi chuaka thitura achung thu an rel chu sut lein kumkhwa a tang turin an titazok ani